Ole hei huin chu ai eng herna kan boi puya subscriber ten lo en ve du takin kati karon chop chuka rin ai na lo boi thak zek me a siam ve du te in lo om takin a siam dan chip chiar takin karon tilang boka min lo subscribe ula share ula min lo like le theu donia in zawai chunga kalome amlet tura hian in thriat tang tur chu ei hemi hi hetlai hi mo hemi leng che tur hi ni anda chinanga kan fit khom vela kan her chin vela do ai na le dip lo tlat me hai alla rau lo chu thu san nen vel ula alla so alla rau lo chu thu san aban hit adap ka siam ringota hai kan her chin le ta chu ne nge ala ram chi lo nge ni du ai hian ala dip lawa aram lo wang nge o hei hi ka se thiam chi alawa ka du ain a her chip lo ta a ha hi ka ti sei ta jok boka khu han enu la ka ti dan khu a pian khu ka ti dang lam tak dei bok khu mo baka hami azum hi ka da tel ta bokani chuan tuna chuan khol pa ngai na anoi ang thukin an dip ta dar mai ni siam ve duin lo om chuan in lo siam ve don ne ti khan hei machine mol mangte mai ni an noi lama grinder ani mai a hei ti hian wasara glass cutter te hi wasara ka manga hei hi chu en chin na ne ai changtlung zel pona ti thei ta chuan mani ai eng te kha thingtlang tan phei chon thadon lu tu ka ni hei han en chiang ma ula ai eng khu adip to lu tu ka ni adip ti in mu thei me